Solomona hian thufik 30 a phuah a, hla 1005 a siam bawk a, chung thu kharkhawmna te chu kan ngaithla dawn a ni. Thuriltu bung 12, chang 12 atanga chang 14 zawin kan chhiar ang e. Tawk pawh ni lovin hengah hian ka fapa zilin awm ta che. Lehkhabu tam tak siamin tawpin ta i awm lo ve. Nasa taka zir pawh hi tisa chauhna mai a ni. Heng thu zawng zawng khaikhawmna hi i ngaithla teh ang. Pathian tih la a thupek te vawng rawh. Hei hi mihring zawng zawng tih tur chu a ni mai. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a, thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tih hi. Lalpan kan zan tan tharin thu te mai min sawmsak tha rawh se. Kan Bible-ah hian man nei pathum kan hmu a, chungte chu tawi te te zanin chu chhui kan tum ang, Lalpa in chhanin. Bible chang thenkhat te kan en chuan ka lo kal dawn hun a hnaih chuan in pitar in putar ten mumangah min hmu ang a, in nula tlangval ten ka chanchin tha tlangah puiin a ti tlat a, chuvangin khawvel hun hnuhnungah kan ding a ni. Tih hi zaninah hian ka sawi uar duh hle a ni. Psalm number 119 chang 54 ah ka khualzinna khawvelah hian i thurawtte chu ka hla ni thin. Kan zavai hian khualzin kan ni. Khualzin chu hawng leh tur kan ni. Haw lehna turin pahnih kan nei a, pakhat chu vanram a ni a, pakhat chu hremhmun a ni. Kan duh emaw duh lo emaw kan kal ngei ngei dawn khawi zawk zawk a emaw thih hnuah duh a thlan theih loh kan dam lai hi a inbuatsaih hun a ni. Ka thih hnuah khawiah nge ka kal ang tih hi ngaihtuah ngaihtuah pawh a ngai lo. Kan dam laia kan hlimpui kan buaipui hian kan kalna tur kan entir chiang khawp mai. Pathian ropui rawh se. Van kai tur chuan van lam chanchin hi a dam lain a hlimpui pha a. A hlimpui atang hian a kalna tur hi a hriat reng a ni. Chuvangin eng hi nge min awm thei tu tih hi Pathian hian khawvel hi khawvel thil thleng atang hian min warning a ni tawh lawm ni tih te hi ka ngaihtuah a. Lo thleng tur zawng zawng te hi an lo thleng kim mek a ni. Chuvangin chanchin tha um a tlan hi a hun ta tih hi zaninah ka sawi duh a ni. Jakob-a kha a u Esau-a lavin a tlan a, a pu Laban hnenah kum 20 a va khawsa a. Lalfan malsawmna mak takin a vur a. Ran rual tam tak chhiahhlawh nu chhiahhlawh pa a ko ta teuh a nei ta teuh mai a, kum 20 chhung khan Labana pawhin a tupa Jakob-a chu Lalpa malsawm a ni, Pathian mi hriat a ni tih a hria a. Nimahse lo chik la, Jakob-a kha a haw leh ta a, ran rual leh malsawmna tam tak nen a hawng a. Lei malsawmna hmuh theiin a dawng na a, mahse Pathianin Jakob-a Pathian ka ni a la ti tlat lo. A hawng a, helai te hi ka duh em em a ni. A lang lam hmuh theih malsawmna ringawt hian Pathian thu hi teh chi a ni lo tih hi hriat a tha a ni. Pathian chuan mal min sawm a, kan han chapo dawn a min hriat leh thin a. Chuvangin a haw a ran rual tam tak nen, mahse a inhmakhua zet zet mai a. A u Esau-a chuan mi zali nen a nau chu a rawn hmuak tih an hriat phei chuan ama lam chhiar kawp Pathian aiin ama lam chhiar kawp ringin a ran rual hmun thum a then hmun khat A u Esau atan a phal a, a hmatheh ah a dah a, amah chu hnung lamah a inthiarfihlim ta a. Chutichuan a inhmakhua zet zet mai a, Jakob-a Pathian ni tur chuan malsawm a dawn chauh a ni lo, Pathianin Jakob-a hi a buan la ngai tlat. Jabok lian thleng ta a, A ram rual leh chiahlo zawng zawng, a fate zawng zawng an kal kai a, amah chauh a awm tih khan Pathianin a buan ta a ni. Mi pakhatin a ti a kha kha, a vantirhkoh pawh lo ni se Pathian palai a ni. Jakob-a Pathian ni tur chuan Pathian hian Jakob-a hi a buan la ngai tlat. Zankhua in a inbuan a ni. Thian pakai hian a sawi thin a, buan a nih chuan mahni chak ve vehna hmang a ti a, a dik hle a ni. Tunlai pawh hian mahni chakna leh theihna hmanga malsawmna te buan chhuah hi kan chak deuh tlat mai a. A buan a buan chi nge niang aw, a tlawm a tlawm chi. Tih hi ka ngaihtuah a ni. Jakob-a hian a buan ve zan khuaiin Pathian pawhin a buan a, an inbuan an inbuan a. Nimahse lo chik rawh. Khua va dawn tawh avangin a thlah duh bik si lo va, nasa takin a tang ve tihna a ni. Malsawmna dik tak Jakob-a Pathian ni tur chuan buan hlawh a ni lo va, Pathianin a mal a khel ruh chak lai tak mai kha a tihperh sawk sak ta a. Jakob-a hi ama chak lo loin a chak lo a ti chak lo tu a nei a. Pathianin a buan a buana a ti tlawm ta a, a buan hlawh ni loin a tlawm hlawh a lo ni. Pathian ropui rawh se. Tih te hi sawi hi lai hian ka hre tlat lo a ni kei. Mahni chakna hmanga Pathian malsawmna buan a buan hlawh tum hi kan tam zawk tlat. A buan a buan chi nge min tih tlawmna ah ti malsawmna dik tak hi min pe zawk tih te hi ngaihtuah a pawimawh a ni. Jakob-a Pathian ni tur chuan Jakob-a hian a chak vak lutuk a, chak vak ka ti mai kan hrethiam mai anga thil ang tawk a ni miau a. A la chak em em avangin Pathianin a buan ta a, a ti tlawm ta a. Tang tur a awm tawh lohna a ni, Pathianin Jakob-a Pathian nih a tum tlat ni. Pathian ropui rawh se. Job-a pawh kha e, a malsawmna hmasa chu Lalpan a chhiat fai vek a. Hmanah chuan Biangkhian in ka hria che, tunah ka hmuh tak che vangin ka inten a, vut leh vut leh vai vut atun ka sim ta e, a ti a. A nei hmasa zawng zawng Lalpan a chhiat ta a, Jopa chu a tlawm famkimna hmunah a ni, Lalpan a letin malsawmna a pek tlat. Chuvangin malsawmna te hi e, buan hlawh nge kan tlawmna zawk hian Lalpan min pe tih hi chik neuh neuh a pawimawh a ni. Kan Bible-ah hian buan nei chi hrang hrang an awm a, Jakob-a leh Pathian inbuanna, Jakob-a chu tihtlawmin a lo awm a, Jakob-a Pathian a lo ni ta. Efesi bungruk chang sawmpahniah buan kan hmu leh a. Paula'n kan buantei tisa leh thisen te ni si lo, lanna te thuneihna te, he khawvel thing chunga roreltu leh van hmuna thlarau sual ho awm te ni zawk, a ti a. Ringtute do hi chem rawih chi a ni lo. Silai te khawvel hriam hrei rawih chi a ni lo va, kan buantei tisa leh thisen te ni lo, lalna te. Lo lal chhang lutuk pa tak mai tlawm tur hi chuan e Pathian thlarau in min buan tlawm a ngai reng a ni. Lal chhang lutuk chuan e a nih dan tur emaw ti tlat hi kan awm a. Lalna te, thuneihna te, he khawvel thim chunga roreltu leh van hmuna thlarau sual ho awm te tia vangin ringtu hian kan buan hi hre chiang ngat ila kan tharum te, kan finna te hneh chi a ni lova. Thlarau sual ho an nih avangin chem rawih chi a nih loh avangin Pathian thu chauh pawh hi a hnehna awm chhun a ni. Lalpa ropui rawh se. Tih hi Bible ah hian buan nei te an awm a, an buan te hi ram hluah mai a ni tih kha ka sawi hmasa duh a ni. Tichuan kan Bible-ah man nei pathum kan hmuh chu pakhatna rawng bungruk chang 23 sual man chu thihna a ni. Adama atanga tisa lo piang reng reng hi Pathianin ka fa min ti lo va, rul thlah min ti a, Setana fa min ti a, hmelma min ti a. Eng ang kho pawhin kan pian kel ken felna te thatna te hi chu han hmang uluk hle mah ila mihring mit hmuah kan fel anga Pathian hma a lo fel pha lo. Kan that lehna te hi thenawm khawveng leh khua. ropui vangtlang min phetute hmaah tha thin mah se, Lalpa hmaah a lo tha pha lo. Kan thianghlim ve na te hi mihring atangin lo thianghlimin zuk leh hmuam kawng tin reng a inthiar fihlim mah ila, Pathian hmaah a lo thianghlim pha lo va. Chuvangin Adama thlan atanga lo piang reng reng hi tisa in kan lo piang a, tisa lo piang reng reng chu Pathian hmelma kan ni a, rul thlah kan nih avangin Pathian kan ti lo thei lo a ni. Chu sual man chu Pathianin sual a ngaidam thei lo va, Lal Isua hmangin Kraws-ah min tlaksak ta a, ka tawi zawngin ka sawi ang a, chuvangin sual man thihna a ni pakhatna. Pahnihnaah chuan man nei pahnih kan hmuh leh chu Hebrai ung sawm chang 35 ah, Chuvangin inrinna lawmman chu paih bo suh u, lawmman ropui tak a awm dawn tih kan hre si a. Rinna lawmman. Rinna a Lalpan a hruai te reng reng hi an thlan kawng a ni lova, an thlan lo kawngah Lalpan a hruai thin. Chu rinna kawng chu e pakhatna ah tuarna kawng a ni. Tuarna kawng a ni. Chu tuarna rinna chuan Pathianin chu kawngah chuan min hruai a, he kan lei taksa ngei hi tuarna kawngah Lalpan min hruai hi e, min tih duh dah leh hrehawm hrim hrim hi min min duhsak a ni lo va. Mi tam tak ten Krista ropui zel hmuhna turin a changtute taksa an tawrh hi Lalpan phal tlat. Pathian ropui rawh se. Hebrai bung 13 chang 12 ah, Isua pawhin ama thisen ngei a mite chu a tih thianghlim theihna turin kulh kawngkhar pawn lamah chuan a lo tuar ta. Chumi chuan amah an hmuhsitna chu phurin a hnenah dai pawn ei kal chhuak ang u. Hetah hian khaw hmun nghet kan nei si lo, khaw lo la awm tur chu kan zawng zawk a ni. Dai pawn a tih hi eng dai pawn nge? Aizawl dai a ni lo. Keimahni lam ngaihdan piah lamah a ni. Kan thlarau chaw leh mite tan chaw kan lo nih theih chauh. Lalpa ropui rawh se. A hnenah dai pawn in kal chhuak a. Mahni ngaihdan dai pel a ngai a. Mahni duhdan dai pel a ngai a. Mahni that tih dai pel a ngai a. Mahni nuam tih dai pel a lo ngai a. Chumi dai pawnah a ni kan thlarau tan chaw Lalpa dah tlat. Samari kulh chu a ropui hle mai a, mahse a chhungah ei tur a awm lo va. Thingthil zawng zawng an ei zo tawh a, an fate sa lam an ei tawh a. A kulh chu a ropui a, mahse a chhunga mi an ṭam tlat mai. Lei danah kan in leh lo ṭha pui pui hmuh theih hian inkulh thup mai la, thlarau chaw kan ei ngai loh chuan kan ṭam dawn a ni. Thlarau chawi ei ngai loh phawt chuan i ṭam ang a, a lang tlangah in to delh viauin in leh lo ṭha te chu nasa takin rem mah la, Samari kulh ropui hle mah se a chhungah ei tur a awm tlat lo. Chuvangin Pathianin kulh chhungah ei tur a dah lo va, kulh pawn lamah a ni ei tur hi a lo dah tlat zel. Lam thei lam kan kulh rinawm tak tak chhungah hian e thlarau chaw Lalpan min pek loh chuan kan la ṭam dawn a ni. Kan fate hmangin, kan tute hmangin, kan tu emaw hmangin sual a chet chuan e a kulh a ropui ang a, a chhungah thlarau chaw kan ei loh chuan kan ṭam palh a ni. Chuvangin kulh pawn lamah Lalpan ei tur a lo dah a. A hnenah dai pawn i kal chhuak ang, hetah khaw hmun nghet kan nei si lo. Rinna a Lalpan a hruai te reng reng hi e. Anmahni lam duh dan kawng ni tawh lovin Lalpan a duh dan kawnga a hruai te reng reng chu tawrhna hmunah a lo ni thin a ni. Chutah chuan tui hnawmna te an siam a, mite tan chaw an lo ni a. Hebrai 35 ah Rinna lawmman chu paih bo suh u, lawmman ropui tak a awm dawn tih kan hre si a, pahnihna, a pathumna hi kan luhchilh ber tur chu a ni ta a ni. Enge kan tih chuan thufing te bung 22 chang khat atang chang li kan chhiar chuan sum tam tak aiin hmingchhat i thlan zawk tur a ni, tangka leh rangkachak ai duhsakna ngainat awm. Mi hausa leh mi rethei awm zan vai siamtu chu Lalpa a ni. Mi manghria chuan thil tha lo a hmuin a hmu thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te chawimawina te nunna te a ni. Ṭih man Pathian ṭih kan tih hian mahni in uluk chiam lam kan sawi lo. Khawngaihna hrefiahtu apiang te khawngaihna in Lalpa ṭihna a hruai a ni. Pathian ropui rawh se. Pathian khawngaihna in a chhun min apiang te Lalpa ṭihna ah a khawngaihna chuan a hruai zel a, chu mi ṭih man Pathian an chunga a lawm let avanga a lawm man kan sawi dawn a ni. Lawmman dawng tura Pathian va ṭih ni lovin, khawngaihna hriatfiahna leh chu khawngaihna chuan Pathian ṭihna min hruai a, amah ṭihtute hnena Pathian lawmletna lawmman kan chhui dawn ta a ni. Man a lo nei alawm le. Lalpa ropui rawh se. Le a man chu pakhatna atan. Psalm number 128 chang khat atanga chang li kan chhiar chuan a pakhatna, Lalpa ṭia piang te chu an eng a thawl e, a kawng zawhtu te chu a kut thawhrim rah chu a seng leh dawn si a, lawm takin a awm ang a, thawvengin a awm bawk ang. A nupui chu a inchhungril ah grep hrui rah duh mi ang a ni ang a, a fate chu olive ṭiak te angin an awm ang. Pathian ṭihtute chu chutiangin an awm ang a ti a. Pathian khawngaihna hrefiahtu chuan Pathian ṭihna ah ke a pen a, Lalpa an chunga a lawm letna avanga an lawmman chu pakhatna eng thawnna a ni. Sum leh pai tam tak hian hlutna nei mah se, Eng thawlna min pe kha lo. Pathian zarah hmun tinah kan vak a, lei dana into delh ve tak tak te inah te kan khawsa ve thin a. Mahse, hmuh theih mihring siam chawp thil mai mai hian mihring nun hi a lo ti engthawl zo lo a ni. Lalpa ṭihna kawnga ke pettute nun hi rethei mai la lo engthawl ṭhin. Ram pakhatah mi hausa tak mai hian ka ram chhunga mi rethei ber ka zo chhuak a, ka ṭanpui ang a, ka ram chhungah ka hming thang ang a, chawimawiin ka awm ang a ti a. Lunghlu nuaih za tam tak man kut tum tiat ai leh ṭha chi ber kha keng ta. Hmeithai pakhat a va hmu rethei ber a lai kha tanpui a tum ta. Ka pi hei, ka ram chhungah hian nang hi rethei ber a ni, tanpui che ka tum a, ka tanpuina tur che i dam chhungah i chen zawh loh tur a ni. I duh anga duhthu sang in in i sang a, chumi hnuah pawh dam chhungah i chen zawh loh turin tanpui che ka tum a ti a. Pitar kha Pathian mihriat a lo ni a. Ramhnuai ramsa hmanga Lalpan a chawm thin a ni a, an inchaw chhe em em a, a chhiat zia chu ruah a sur leh ruah a put a, ni a sa leh ni a put bawk a, chutiang khawp a chhiat chu a ni. Mahse, kha pitar kha Pathian mi ni avangin e a va lawmawm ve, mahse thu pakhat ka zawt thei ang che ngem a ti a, in zawt ta che. Pitar chuan a zawt ta, Lal Isua i nei tawh em? a ti a. A hming chu ka hria ka nei lo a, i nei loh chuan min pui duh suh, i tanpui ka ngai lo. Rethei hle in min hmu a, a lang lamah chuan a dik e. Lei leh van siamtu pa hi min neitu a ni. I tanpui ka ngai lo. Ka mamawh min hriatsamtu Lalpa ka nei. Nangmah hi mi hausa i ngai a, rethei ber i nih hi va ngaihtuam che ti a. A thusawi kha thlarau lam tawng a nia vang kha pa rilruah khan a nung tlat mai a, a va hawng a ngaihtuah ta a. Pitar tawng kha va ve heti khawp hian ka hawn sa a, engatia khatia min tih tlat le a ti a. A mutna an ngaihtuah vang vang mai a, thi ila van ka kai a ni. E, ka pian thar lo, ka kai lo tlat lo. A nih leh ka ro zawng zawng hi zan khat thil thuah thi ila ka chhawm ange, a chhawm tur pakhat mah awm lo. A ro rawn chungtu tur a nupui a ngaihtuah a, a ring si lo. A fate pakhat mah rin a nei si lo. Ehe, kha hmeithai nu thusawi kha. Rethei ber min tih khan awm ni hi le. A ril tang a tui hah ta a ni. Ka sawi duh chu eng thawl na hi sum leh pai ni lo. In leh lo tha lo ni mai lo. Lalpa a ni lo awm tlat ni. Pathian ropui rawh se. Khawvel hi chu e kum za pawh la dam leh mai la. Rethei leh hausa kan awm reng dawn. Kan hetih tur hi Lalpan a hriat avangin a ni. A thu hi min pek tlat a, a nun hi min pek tlat. Lalpa ṭih apiang te chu an eng a thaw leh a kawng zawhtute chu. A kut thawhrim rah chu a sen ang a, a ti a. Mahni thawhrim rah chu kan sem vek a, mahni thawhrim rah eng thawrpui leh retheihpui kan awm ta a ni. Retheihpui leh engthawlpui hi khawi atanga lo chhuak nge? Pathian atanga chhuak leh chhuak lo hi chu khua reh ah lo hriat thin a ni. Lo chik vang vang teh. Pakhatna chuan engthawlna a ni. Pawimawh ka ti em em hei hi. Eng ang khawp pawhin nei lo in rethei mai ila. Naktuk khua lo var anga Lalpan mal min sawm ang ang a kan hlim thiam tlat hi eng thawn a ni. Lalpan tha a tih tawk malsawmna min pek a hlim thiam mai te nun hian kan thawl tlat. Kan neih tam tak te hi chu e rilru hahna mai mai a ni. Khawvela kan thil neih hi chu hlu hle mahse khawvel thil neih hi chu kan inchhir chang a tam thin. Isua neitu an inchhir ngai lo. Pathian ropui rawh se. Khawvelah hian in tha pui pui min an sa a, he mite in chu a va tha ve, a ai tha awm lo awm a tih te pawh hi min an hlim thin. Kum khat kum hnih a lo reh chuan a ai tha min an sa zel a, a ai tha min an sa zel a. Tha ber a nei thei lo, a ai tha min an nei zel. Ringtute neih Isua hi chu kum 10,000 pawh rawn inher leh se la, a ai tha awm thei lo. Kan van nei ngawt a ni. Kan heti phih phek tel an kawr ve tlat mai hi chu a kan ni hlawh thlawt a ni e. Pakhatna engthawkna. A pahnihna ah Lalpa ṭih man chu a thuruk hriatna a ni. Psalm number 25 chang 14 ah Lalpa thuruk chu amah ṭihtute hnenah a awm a, a thuthlun chuan mahni hriattir ang tlat. A hausa apiang emaw, a fing apiangin emaw Pathian thuruk an hre chuang lo. A zirsang apiangin an hre chuang lo. Pathian ṭihtute hnenah Lalpan a thuruk a hrilh phal a ni. Jeriko kulh en thla turin Joshua mi pahnih a tir a. Chu mi pahnihte humhimna atan Pathianin Rahabi lei dahna a unau nih pawh zahthlak nawt chi zuar kha a thuruk hretu ah Lalpan hmang ta miau a. Ka duh mang e. A tun hma chanchin chu tenawm hle a, a unau leh a pianpui nih pawh zahthlak a, mahse Pathian biakna aw leh Pathianin a thuruk a hrilh chinah erawh chuan A tun hma chanchin ngaihtuah chuan a hriat leh thu, van lam thuruk a hriat chinah erawh chuan aw kha nu kha a va han piang van nei tak ve, a va han ni hlawh tak ve. Pathian hian a thuruk hretu atan hian awm ang deuh deuh khi lei dan a awm ang deuh deuh a thlang chuang lo. Awm ang lo deuh deuh hi a thlang mai a. Ka tih palh chuan tih leh kan hriat si lo Pathian hian. Lalpa ro hi rawh se. A ti palh ngai lo Pathian hian. A thu hretu atan hian rinawm tak tak em, fel fel pui pui emaw, thiam pui pui emaw lam a thlang chuang lo. Awm lo deuh deuh hi a thlang a. A hriat tir a hriat tir a te hi rinawm lo hle i sual hle mai la. Van lam thu erawh chuan min hmin chinah erawh chuan Kha nu kha a tun hma chanchin chu Bible a ziak tlak a ni lo va, Lalpa thuruk a dawn chinah a chanchin a lang ve ta a ni. A ropui hle in ka hria. Chuvangin Pathian ṭih chu a thuruk hriatna a ni. Ringtu zaninah kan sawi deuh te a, nun kan neih fel fai hle tawh si a. Sual tana kan taksa kan hman duh dah viau a, sual kan thurualpui fo chuan ringtu nun hian e thlarau lam thuruk hi a hre thei lo. Chuvangin Lalpa tih chu a thuruk hriatna. Bible-ah hian Pathian thuruk hretute an tam mai. Kha Rahabi pawh kha Lalpan a thuruk a hrilh tlat mai. A thuruk a lo hrilh tawh avangin ama khuapui te aiin Pathian mite lo tlan ta daih a. Enthlatute chuan va lut ta a, Jeriko khaw lal khan a beng a rawn a beng a thleng ta a, enthlatuten lo kal tia kiat ve leh tute maw palai ta a, man turin an va kal a. Rahabina chuan an va lut ta a, Khawiah nge mikhualte kha enthlatu an nih kan man dawn? a ti a. A mak mak mai heng te. E, an lo kal tak asin. Khawi tang lo kal nge kawng an kal leh dawn ka hre lo. Tun lawk khan an chhuak a kulh kawng an khar hma khan u bula in up a thawi ang a ti a. Mi um der lo khan up tir dawr dawr mai. An um nasat pawh le inhlat tul tul. Hei hi ka ngaihtuah mai mai a, a dik a dawk pawh thlu lo a Pathian mite lo tih eng emaw tum kha. Hnawhchi zuar hmang kha dawt mi leh dawt palai te kha dawt bawkin a lo bum hian inhmeh tawk fe mai. An chan tur dik tak an chang a ni kha. Tichuan kha nu hmang khan enthlatute pahnih kha Lalpan hum ta a ni. Zaninah nang leh kei pawh hi Pathian khawngaihna min hum him avang chauhin tun darkar hi keini tan a hlu ta. Eng lakah nge min thuh ruk ve? Thihna hi i ta ve ni. I la kawl ve reng a thi thei taksa, mahse i chunga thlenna rem ti lo tu hian i duh duai awm atan i nun a zuan i lo. Pathian khawngaihna in a hum him che a, thihna lakah a thuk ru che a ni. Natna khirhkhan pui pui lakah pawh kan tawrh theih reng khawvelah kan cham a, nimahsela Pathian khawngaihna in min la thuh ruk avangin kan hlim ta tih hi a chiang hle a ni. Pathianin thuruk hretu te hnenah Enthlatute a lo hum a, tichuan amah chauh ni lo chhungte zawng zawng pawh kha Rahabi inah khan khungkhawmin an awm ta a. Mak em em mai chu misual ber inah khan Lalpan chhan himna buatsaih ta. Lei dana dinhmun chu nawmchi zuar a ti ngat a Bible in. Nang leh kei pawh hi e, a tak takin va sual viau lo mai la, kan ngaihtuahna bawlhhlawh erawh chu e, kha nu ai khan kan fel hran lo asin. Mahse, Pathian sual nei ve loin min rawn thlen chilh duh tlat hi kan vah nei a ni. Chuvangin a thuruk a hmu a. Chu lo dang leh chu Pathian thuruk hretu Bible-ah hian tam tak an awm a, kan sawi duh deuh bik chu Beram pute van lam thuruk an hria a. Isua hun lai Beram vengtute kha khatih hun lai Beram pute hi mi ngaihnep ber ber te an ni a, makah min an ngai lo a. I hna hniam ber tuma thawh peih lo ti mai an ni. Mahse, William Barclay lehkha ziak ka chhiarah chuan inthawina berah veng tur te an ni tih ngat a. Lei danin an hna chu hmuhsit awm hle na a, mahse van lam chuan hna ropui ber thawktu te hnenah thuruk an rawn puang ta. Isua pian tur hre hmasa ber tua van lamin an rawn duhsak a ni. Pathian ropui rawh se. He khawvel thilah chuan a hlawh sang apiang te hna tha kan ti a, a hlawh tam apiang te hna tha kan ti a, lei chhiar khawp chuan a dik ang e. Hlawh nei lo beram pu te, tuma thawh peih lo beram pu te, a nih loh leh Sunday School naupang zirtirtu te, a nih loh leh beginner zirtir kan zirtir te hi lei danin hlawh nei lo mah ila e. Van lam thlirna atang chuan hna ropui tak a nih zia hi hrefiah ngat ila chu heng te hi a thawh a ninawm ngai lo ang. Beginner i zirtirah te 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 hian. Evangelist ropui tak tak tur Lalpan a dah reng thei a ni. Missionary hrat thleng hrat khawkheng tak tak tur Lalpan a phum ru thei a ni. Chutiang chuan zirtir ngat la i than chhe ngai lo ang. Pathian ropui rawh se. Hlawh nei lo mahsela hna ropui tak tho tur lo ni. Hi van lam chhiar khawp atang chuan han duh thiam ila a man a tam mang e. Lal Isua pian tur thu kha Beram pute hnenah an rawn duhsak bik a, an hre ta chat mai. An Beram te kalsanin Beram tak Lal Isua chibai buk turin ken pek ta a ni. Thuruk hriat hi a va man tam ve. Nang leh kei pawh hi e, Bible kan chhiar emaw, kan tawngtai emaw, Lalpan min biakna thuruk kan chan hi chu e, min ti hlim tu asin. Lei danah a lo awm uai uai leh a pum uai uai lam awm lo mahsela, kan thuruk hriat hian ringtu hi min ti hlim a ni. A man a tam em mai. Chuvangin, Lalpa ṭihtute hnenah Pathianin a pek leh lawmman chu a thuruk min hriattir hi a ni. Bible han chhiar ila, Pathian pawhna kan chang tlat te hi chu a lo man tam bik mang. Han ṭawngṭai ila Lalpa pawhna kan chang tlat te hi chu a man tam mang. Hi zaninah kan sawi teh ang. Lei dana Pathian ṭihtute nun entawn tlak. Daniela kha ni khatah vawi thum a ṭawngṭai fo thin a, a vawi thum lam kha ka va uar a ni lo a, Pathian be pawp tak tak tu chuan a ṭawngṭai hun bi hi engmah intihbuai phal lo. Keini chu kan Pathian biak hunah hian e, Pathian biak ai pawimawh zawk hi kan ngah lutuk a. Kan be tak tak em aw ti tih ka ngaihtuah a ni. Nikhat vawi thum a ṭawngṭai a, Jerusalem lam hawiin tukverh a hawng a, Pathian a be ṭhin. I mit tukverh te, i beng tukverh te hi khawi lamah nge i hawn ṭhin le? He khawvel thil ringawt ta i hawn chuan Pathian inpuan na i chang ngai lo ang. Pathian mi chuan Pathian lamah an lo hawng ṭhin a, Lalpa ropui rawh se. Jerusalem lamah tukverh a hawng a, Pathian hnenah ṭawngṭai. I tukverh hi i hrethiam em? I khawi lamah ngei hawn ṭhin? I tisa thil ringawt tah ngei hawn ṭhin Pathian lamah? Tih hi lo chik. Pathian mi chuan Bible te an chhiar a, an ṭawngṭai keuh keuh a. Bible chhiar melh melh ṭhintu leh ṭawngṭai keuh keuh ṭhintu te hi e, i kut hnuaiah i dah thei miah lo ang. Lalpan i lu chungah hlang fawp ang. Engvang nge Pathian an hnaih tlat a ni? Chang 73 chang 27 ah. Engtin nge ni? Aw Lalpa, nangmah hlat a awmte chu i ti boral dawn si a. A ui leh santute chu i ti boral ta, kei atan erawh zawng Pathian hnaih hi a tha a ni. Lalpa Pathian chu ka inumhimna atan ka hmang a. Tho hian enge bawk thin? Sa a bawm ngam ngai lo, a dai a bawk thin a ni. Tho bawm ngam tawk thil hi a awm a ni. Unaute u, Pathian i hlat phawt chuan sual i hnaih tih hriang che. Ngei ngei a ni hei chu. Nun ka nei alawm. Enge Pathian hnaih hnaih ngai i ti mai thei. Chatuan nun chhe thei lo kan kawl chung hian Pathian kan hlat tlat thei nia. Pawi lo mah lutuk te hi e Kristian kawng a ni ngai lo. E khawvel dan ang hian awm zel rawh ti lo Bible in awm suh ti mai in. Pawi lo hian tichuan mi pawn an ti vek tia mahni leh mahni inchhan dam zel hi Pathian kawng a ni ngai lo. Chuvangin e khawvel dan ang hian awm suh u. Pathian mite chu rinna neitute chu Abrahama thlahte kan ni a, ral lehlam mi kan ni a, khawvelah cheng ho mah ila ral lehlam mi ah Lalpan min hmu tlat a ni. Le Bible ah hian kan thlarau chaw a awm a. Umm khan Pathian pawl thin tu nu, Bible chhiar thin tu nu hi i thu hnuaiah i dah thei lo vang, i kut hnuaiah i dah thei lo vang, i lu chungah Lalpan a tlang zel lo ang. Pathian an hnaih tlat avangin lei danin a pianpui BA ah nang ai hmuhsit awm ni mah se Lalpan a ṭan tlat. A thuruk a hrilh ngat chuan i lu chungah Lalpan a tlang zel ang. A mat la em em a ni, ka tihna. A pathumna chuan Lalpa tih man chu Thufingte bung 28 chang khatah mi suaksualte chu tuma um loin an tlanchhia a, mi fel takte erawh chu sakei bak nei loin an huai a ni. Ka duh em em a ni. Pathian nen kan inkar a thianghlim phuat chuan ringtu nun hi a huaisen a ni. Tih dik lo ruk ngah lutuk reng reng Pathian hma chu sawi suh, mihring hma pawh an huaisen ngai lo. Pathian hi kan thlarau chhandamtu chauh a ni lo, kan taksa hi heti pui hian van thleng dawn lo mai la, khawvel kan dam chhungah chuan a ropuina atan kan taksa hi Lalpan a chhandam tel tlat. Chuvangin sual thurualpui fo taksa ah Lalpa a lo ngai lo. Mi hmu lo che mahsela, Hektu leh sawichhetu awm lo mah sela, sual thurualpui fo taksa Lalpa lo ngai lo. Sam 18 chang 19 thu hi ka duh em em a ni. Ani chuan hmun thaw takah mi hruat chhuak a, ka chunga lawm avangin min lo chhan dam a ti a ni. Davida tawngkam a nia ka duh hle a ni. Ani chuan hmun thawl takah a tih hi in lian pui a mahni chauh leng zet a awm a ni lo. Ringtute tan hmun thawl hi khawi lai nge? Kan thlarau rilru taksa ah mahni lal lova Lalpa a lal pumhlumna hi kan tan hmun thawl a ni. Ani chuan hmun thawl takah min hruai chhuak a. Sakei bang nei pukah Daniela chu paih mah sela, Lalpa lalna puk a nih avangin Daniela tan hmun thawl a ni. Pathian ropui rawh se. Thaw. Ani chuan hmun thaw takah min hruai chhuak a, a tawngkam ka duh em em chu ka chunga a lawm avangin Pathian chunga i lawm a, a dik e, i chungah Lalpa lawm let em? Lalpa i chunga lawm dawn chuan i lawm ve na dang hian an tawrh a ngai ni. Lalpa i chunga a hlim dawn chuan i hlimpui dang hian an tawrh a ngai ni. Chu chu Kraws dik tak a lo ni. Lalpa ropui rawh se. Chuvangin, Pathian ṭihtute nun chu sakei bak nei angin an huai. Engvang nge? Lalpa aṭanga an dawn thu hi an phuah chawp a ni lo va, tute emaw sawi an hriat pawh a ni lo va, Lalpa min pawlna a nih avangin huaisen takin an ual a. Kan hriatchian thu kan sawi hi chu Lalpan a ṭan tlat a va la sawm ṭhin. Mi tih dan zir kual a hmasawn tum hi e mi vanduai te thawmhnaw. Lalpan min hruai chet chet danah ke pen ila kan thlarau lam nun chu e Lalpan a ti hrang thin a ni tih ka sawi uar duh hle a ni. Tute emaw hmanrua Lalpa pek hlei lo ina lo tih ve hle. A theih lo a ni. Hai le, huaisenna nun hi Pathian ṭihtute nunah Lalpar thuam tlat a. Lalsawla kha a sipaite zingah a ko ki thleng an awm lo ti a nia. Palian deuh deuh tak a ni. Goliatha hmachhawn meuh chuan a khur zawih zawih mai a. Amahin a bei ngam der si lo hotupa ber kha. A sipaite zingah tunge bei ngam awm ang le tir. Mahni pawn ngam der si lo. Tunge awm ang? Ringtu nun hi e. Mahni thin hleih lo mi zirtir mi zirtir te hahthlak. Mahni thin lo mipui titir tum tlat. Saw hi kan ang chhuak mai. Amah na ngam ve si lo, hotupa leh ngam si lo, a sipai te tu nge ve ngam ang ti ti. Ka peih lo chhuak mai. Mahni tin hlei lo mi tih tir tum tum te hi kan kawng zawh te kan chim ngun a ngai. Lalpa ropui rawh se. Pathian min hruai chet chet dah hi fe ila e Lalpa lo lawm mai. Lal Dawida chu lei danin ral do ngai lo, vawikhat mah pawh la do chhin eih lo. Mahse, a training emaw ning lo lam a ni lo. Lalpa thuamna changtu chuan keimah in ka bei a ka ti mai a. A hmanrua lam ropui lo mahse e, a hmangtu a ropui tlat a. Hi ka duai em em chu. Lal Sawla hnen an rawn hruai a, nang em chuan i bei thei lo mah a ti a. Davida pawn lam Saul-an a hmu a, a si a, a bei theih pawh a ring lo. A chhung lama che a hmuhpui si lo a. Khawvel miten kan pawn lam an hmu pha a, kan chhunga che thin erawh hi chuan hmu si lo. A nih leh i beih dawn chuan a ti a. Sawl an ral thuam khan an thuam ṭup mai. Mahse Davida tan a kalpui thei tlat lo, a hman chu sawi suh. A kal a kalpui thei tlat lo. E, hetiang hi ka ti chhin mai lo, ka kalpui thei dawn hauh lo a ti a. Hmelma hneh tur hian e inthuam ṭup lam aiin phelh lam a awm ni. Ka nui hi chuan deuh tlat ka ni. Mahni leh mahni inthuam ṭup khi kan awm ang. Pathian thuam pawh ni lo thuam chawp. Lalpa thuam te hi chuan dang zak mai si. E, hetiang hian ka inti ngai lo vawikhat mah ka bei thei lo a heti chuan a tia a inphelh ta a. Lazara pawh kha e thlana chuan a lo nung a, phuartu neiin a lo nung a. Kal thei tur chuan e phelh chak tu a ngai. Phelh ula kal tir ro a ti a. Ringtu hi chak tal ke pen tur pawn e phuar lam phelh hi a lo ni. Mahni chak tal chak tum hi chu Peter anga mi beng sahna a nia. Mi beng hlawi hlawk awl deuh mai si. Chuvangin min phelh zel sela, Lalpan min phelh tet zelna a ni, kan Pathian hmel hi a lo fiah tlat. Pathian ropui rawh se. Chu chu engvangin nge kan puan ngam kan tih chuan Korinthon kan pum 15 chang 31 ah mi ropui an thahlimah pawh damlo te an dam tawp tawpna Paula hian Krista Kan chhuatna che u chhalin nitin ka thi thin. Thihna har lo mi Pathianah chakna an lo nei. Thi tur awm lo khawp a kan thlarau mi phei chuan oi oi. Rikkhawdar pawh an thlarau in ka khat a, ka kut zawng in an vaw dawn chiah tih ang. Mahni intihkhat chawp tum hi chu e min min nuih zan tlat. Chuvang hi hei hi ka duh a ni. Krista kan chhuanna chu chhalin ni tiin ka thi thin. A lang lam sual an khawih tawh lo an fihlim tawh hnu pawh khan nitin thi tur pawl a ten an la kawl a. An thih zelna kha a ni, an chak zelna ni. Unaute u, kan chhan tum dan hi e. A thi zel lam zawng hian thlang ila chu kan thlan hi a dik ang mawle. Lal Isua pawn thu min chah kha le, Luka hungkua chang 23 ah, Mi duh pawhin ka hnung zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lo nitin a kraws puin mi zui rawh se a ti a. Nitin thi thintu chuan kraws an pu chiang a, kraws putu chu nitin an thi chiang a. Thil dang ken tel viau hi a phal lo. Hei chauh hi kengin min zui lo a nia. Thil dang chu a lo hnawksak a nia. An lo tangkai lem lo a nia. Keng ro tih lam aiin a hnawl lam hi keini chu kal keng mai. A lo buaithlak tlat zel a ni. Chuvangin min phelh zel sela, i e ringtu hi khawvel kan dam chhungin thlarau mi viau mah la, Tlawm tur awm lo khawp a thlarau mi a awm thei lo. Ral tur awm lo khawp a thlarau mi a awm thei lo a ni. Engvang nge Baptist tu Johana kha Lal Isua'n a chawi mawi a, hmeichhe hrin mihringah chuan hei a ropui an awm lo a ti a. Johana ve thungin Lal Isua a chawi mawi a, ani chu tlatlum tur a ni, kei chu lang zel tur ka ni. Kan thu hriat hian min ti lang zel rawh se. Chutah chuan a ni, mi tan chaw a lo awm tlat. Pawimawh hle in ka hria. Le i Pathian thuruk hretu te chu leh Lalpa chihtu te chu Pathian in huaisen na nunin a thuam a. Engati nge milem hma te lo kun theih miah lo a meipui pawh luh an hreh miah lo kan tih chuan An thisen a sang a, an huaisen fal a ni lo va, an thlarau rilru taksa kha Lalpan a chang pum hlum a. Pathian ṭihtute chu huaisenna thlarauin Lalpan a thuam tlat a ni. Chuvangin an hmabak ko hle mah se, an hmabak khirh hle mah sela, chung aiin heng zawng zawng pawh hi Lalpa kuta mi vek tih hi an hre chiang a ni. Chuvangin Lalpan huaisenna thlarauin a thuam. Ringtu tam. tak te chu kan dawn zet lutuk a. Mahni a khawi hmun lai kal ngam mang lo hi kan tam em. Biakinn ah lem hla sa huai sen thei viau si. Sakei bak nei ha hum angin hlauh tur reng reng kan hre ngai lo kan ti mahni ho ngam lo le. A dai a dai kal pawh thleng ngam mang kal ve mai mai. Timothea thawn nih bung khat chang sarihah hlauhna thlarau min pe lo a ti a ni. Huaisenna leh hmangaihna leh rilru fel tak neihna thlarau min pe asin. A natna pa ngai mai mai kha sik natna tawh cancer a ni. Lai natna nei ni ti ta reng. Sap thufing ziak pakhat ka thil ah chuan mi dawih zep chu a dam lai vawi tam tak thi hman e ti ka awn zawng tak ka sawi duh chu Pathian in huaisenna thlarau min pe mi a thu dawn a fiah ngat chuan a dawn ang hi khawiah mah a zahpui ngai lo a thu atang tlat a thuamtute chu Lalpa hian a thu malsawm tlat zel Chik vang vang ula, i mahni min pek, Lalpan min pek ni lo, tu tu te emaw ta copy chawh mai mai hi chu nun a huaisen ngai lo. Hei hi kan hriat ka duh a ni. Huaisenna thlarau in min thu a. Pathian chu tel lo chuan kan hring nun ngawt te hi chu rinhletna khat kan ni lo. Natna satliah mai mai pawh natna hriat khan tak a ni, kan hlau zawk vek mai. Eng natna pawh ni sela Pathian tan har pakhat mang. Thufing bung thum changa chang rukah i thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangma hriatna in nat suh. Kan hriatna te hi nge kan nat chuan a na lamah a tang a. Manganna kan tawh leh a mangang lamah tang zel a rin a lo tlak loh zia hi Bible in min hrilh a ni. Don Cosetta helama rawn tihdamna keng Pathian mi hman ropui ve tak mai. A lehkhabu leh a thuziak kan lo chhiar theuh ang a, tikkum nge lo kal kha India ramah. Ka dam chhunga ka kar chhuak tawh lo tur thusawm pathnih te a rawn ziak kha. Pakhatna ah ka na ka dam lo tih vawi khat mah ka dam chhung ka ka chhuak tawh ngai lo ang a ti a. Engvang nge na ta la ti a. Na mah ila ka na ka ti lo engvang nge Bible in i dam tawh min ti. Anmahni hriatna aiin Bible an ring. Keini chu Bible ai ka ngaihdan chiah a ni. Nang a ngaihdan i kawm tumah pawh chiah reng reng a ni. Chuvangin Pathian thu te, Pathian thu ang a aw Amen tih an ka ngaihdan chuan te kan la ti tang tang. Keini ngaihdan rawn in Lalpan a zirtir lo. Ka dam chungin ka dam lo, ka nau vawi khat mah ka ti lo. Dik tlat. Keini chu kan ngaihdam loh te kha kan report thuai. Kan nawm loh te kan sawi thuai thuai kha tih te chuan min nat tir tu kha ni hlawi mah. E hei hian a report ta emaw khawm mai a tia. A rawn pek ber zel. A dawr dawn dawr dawn hi ko lu. Engvang nge ni report ta emaw em a fuh hle ti em alo. Hei le, ka sawi duh chu. Enge tih chuan nangmah hriatna a innghat su. Keini chu kan hriatna te hian min nei lutuk a, lo te kan ngah lutuk a. Pathianin huaisenna thlarau min pe a, hlauhna thlarau min pe lo. Lalpa ropui rawh se. Mi Pathian atanga hriat dik tak Pathian thu chu e. Huaisen takin an puang a, Lalpan malsawm thin a ni. Pathumna mai rawh se. Palina chuan thufing te bung 22 chang khat chang ni thu kha. Sum tam tak ai hming that i thlan zawk tur a ni. Pathian thu avanga i hmingchhiatna chu i hmingchhiat aia engtin kan rawn chawisang leh ang che. Tisa thil avanga i hmingchhiatna chu i dam chungin minute kan ziak chu a ziaktuin kan chawk chhia. Pawimawhna thil kan ziak chu a ziaktuna thiahna kan nei. Hmingchhiatna hi kan dam chungin a thiahna a awm lo. Sum tam tak an hming than thlan zawk tur. Tangka leh rangkachak aiin duhsakna an ngainat awm. Man tam zawk hi a lo awm a nia. Lalpa ropui rawh se. Tangka rangkachak hi khawvel miten kan um a. Mahse Bible chuan duhsakna a ngainat awm a ti a. A hminga rawngbawltute lo ei ve rawh u kan tih ve lem lem te hi tangka rangkachak aiin Bible chuan man tam zawk a lo ti daih. Engvang nge tih chuan chanchin thlarau tui sik no khat leh bawtu hnenah chuan Van in lawm an chan tawp lo a ti a, Lalpa hnen a lo thleng tlat a, Pathian ropui rawh se, tangka leh rangkachak aiin duhsakna a ngaihtuah lo. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, an vai siamtu chu Lalpa a ni. Inhmusit thiam kan awm lo, min siamtu hi Lalpa vek a ni. Mi hmanghriat chuan thil tha lo a hmuin a biru thin. Davida chuan hmang a hria a. Aw, Josefa chuan mi hmanghriat chuan thil tha lo a hmuin a biru tih kha. Josefa chuan thil tha lo a hmu a, hawimaw kawmah a va biru kut kut lam a ni. Sual a tlansan a ni. Thil tha lo a hmuin a biru thin. Mi mawl chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Inngaihtlawmna leh Lalpa tih chu. A rawn ti ta a. Inngaihtlawm tih hi mahni mi zeng inngaihtlawm zawk a ni lo. He kan mi zeng inngaihtlawm zawk ei chu kan ai ropui leh hausa hmaah chuan ui angin kan mei kan vai. Aia ho ve a karah chuan kan hmau kan chhuah ve a. Chu vel mai mai keini kawl ve te chu. Arpuiin ama fa awp keu zo chauh tan a hmangaih a, pui dang awp keu ten leng ve lo ang lek a. Kan hnai vai leh kan hmel hriat tan an leng a, hriat ve lo tan ni ve mai a. Hriat thiam a tha. He kan inhnaihtlawm chawhna te hi chu i dik lohna min an sawi sel ang che ngai e, inkhawm pawi peih tawh lo mai. Pathian hma hman tlak a lo ni lo. Chuti kha tih min han ti ang a, hei hi chu e a lo peih lo mai a, Pathian fak a chak tawh lo mai a, biakinn kal pawh a peih tawh lo mai hi, kan mi zia hi chu Isua hnung lo chu i tlak a ni lo. Min faktute awm avanga mawng zan a phur viau pawh hi Pathian kawng a ni lo. Ringtu dik tak hi fak a phur chawp a ni lo va, sawisel a tliak a ni mai mai lo. Engvang nge tih chuan a tirtu hi Lalpa a ni tlat. A tlo em a, tui luang kiang a thing phun a tia lo, a hnah pawh uai ngai lo. A hun te rah thin ang hi a ni ti a. A thing kha a tang ta viau a, hring reng turin rah chhuah tumin a bei ta chiam a ni lo va, a bula tui luang avangin thing dang te aiin a hnah lo hring reng a, a hun takah a lo rah thin. A thing aiin a bula tui luang hi ni Bible in min hrilh tum. Keini aiin kan hruipui Lal Isua nghenzia hi min zirtir tu a ni. Luang hian a thingphun reng reng chu a zum kha tui a zu kai ta. Jeremia kum sawk pasarih chang nga atanga chang riat i chhiar chuan Lalpa chuan heti hian a ti, Mihring rinchhana mihring ban chakna ring Lalpa hawisan a thinlung neitu chu an chhe dawng nung rawh se. Thlaleh ram in buk ṭo rit reng a ni a, thil ṭha chhuak tur reng a hmu lo. Thlaleh ram ro tuma luah loh ah chuan a cheng zawk ang. Lalpa ringtu a rinchhan Lalpa ni erawh chu tui kiana thingphun ṭo sa pawh ni lo phun chawp tui kiana thingphun lui kam a zung kai khawlum lo thleng pawh hlau lo a hnah te hring reng si khawkhen kum pawisa lo Kan mi zia te chu han insawisel ila ngai awh lo nghal lo nuar ang le. Hei hi Isua hnung zui nana hman tlak thlawm lo tih zaninah Pathian thuin min hman sak rawh se. Hemi atang hi chuan thawh ho tak tak a theih lo. Hei hi chu a na tur a ni, a thi tur a ni, a ral tur a ni tih hi man vek ila, chutah chuan Pathian thu chauh hian min hruai zel rawh se. Chuvangin kan man loh vangin mi tam tak chu hemi zia atang hian hlim kan tum a, lawm kan tum a, a theih loh a ni. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu pakhatna sum te. Ni zawng zawng hian sum kan duh vek. A tam lam ai mah hian Lalpa nen kan neih hi a hlu thin a ni. Engvangin nge hlut kan tih chuan a hmanna tur dik takah Pathian chuan min hmanpui a, man an lo nei thin a ni. Sum te pahnihna chawimawina te. Mi a ber pawn mi chawimawi kan duh, a fing a hlei hleiin mi chawimawi an duh. Mihring in chawimawi hi chu e, min chawimawitu ten min chawimawi zat min sawi chhe lo. Lalpana chawimawi hi tumah sawi chhe thei lo. Lal Davida Lalpan hriat lo ti a, Lal Sawlan thah tumin a um vawn vawn mai a. Sawlan a um nasat poh leh Davida Lalpa mawi tur tur a. Puk pakhat an thleng ta a, Lal Davida leh chhiahhlawh puk hnuaiah an awm a. Saula kha sipai te bula kha a awm kha hahdam thlak lovin a hria a, a va inthiar fihlim a hahdam tumin Lal Davida leh a hnung zuitute awmna tawmna pukah chuan a zu chawl ve ta. Puk thimah chuan a inhmu leh hmu lo zawk an awm ta. Davida chuan a lo hmu chiang kher mai a, a umtu Saula erawh chuan a um vawn vawn pa hmuhna hi a lo kawl der lo. Ka duh ngawt a ni hengte. Min um vawn vawn tu te hi chu e, lo let viau tur a ni lo, a hmuhna nih lo nei khiau ila a lo pawimawh ber. Dauda chuan a hmu chiang kher mai, a chiah loh khan, E kha, i hmelma chu Lalpan i kutah a pe ta tih ziak kha rawn thlen a nih hi. Khawnge, Saula ni chiang mai, kan chhun ange, vawi khat bak a ngai lo a ti a. Davida'n a khap tlat a, Pathian mite hi e, Pathian thatna tel loin an lo che ngam mai mai leh nen. Ka duh hle a ni. Mahni thattu tur zawng zawngtu remchang tak rawn awm te chu Bible pawhin i hmelmah chu Lalpan i kut a pe ta tih ziak pawh a lo awm ve bawk. Han chhun ta che tih awm hian nia. Mahse, a ziak alawm tih ngawt a ni lo. Davida hian thuthleng thar a ni tlat loh chuan Pathian a nghah ber ang. Pathian ropui rawh se. Tih hi mawi ka ti hle a ni. Mahse, a puan fem va let ta. Saula'n a um nasat poh leh Davida Lalpa mawi tih mai a. Chawimawina te. Sang zakhaw sawmruk pakhaw kumah khan America in tlangval pathum a kap chho a, kan hre tlang vek a. Mahni lawkah Armstrong phei chu a thi tawp kha a ni a. An la dam, an dam rei hle mai a. A leilung an han thleng a, an zingah chuan Armstrong-a hi a lo thiam lo deuh ber pawl a ni awm e. Mahse thla leilung an thleng a, Bible a rawn keng a, Psalm number pariat thu hmang hian Pathian a chawimawi ta. Pathian mite hi chu e, Pathian hian va lo hre chiang ve. Thla leilungah pawh Pathian a ni lo biak hmasak ber. Mi thla leilung a thlen pawn Pathian an bia pawimawh an ti hmasa ber a. A keini ve khang la ni chhuak leh ni tla lo hrethiam ve tawk tawk. Lehkha den ni se ak zat nih tur, ak zat nih mah rawng lo leh nghal tur. Pathian an han ngaihsak lo ve khang lang hi chu kan kuat chu a tawp a ni. Lalpa chawimawi a Psalm number pariat thu hmang khan i van i kut chhuak hna leh arsi te chang hian mihring hi enge emaw a nih hi ka ti thin. Mihring fapa pawh hi enge emaw a nih hi kan hrin ka ti thin. Ani chu Pathian ai hnuai deuh chauhin i siam a tih thu hmangin Lalpa a chawimawi ta. An lo chhuk leh a, khawvel mihring tam takin an lo thlir a, a thiante pahnih chu induh takin an chhuk a ni awm e. Armstrong-a chu leilung an rawn hnai zel a, a hmuaktu ten tam zel hmuh khan a chhungrilah khawihtu a ni tlat mai. A mittui hian parawl a, a rawmawl te hian a hru a hru mai a ni. Mi kar ang tla lah chu ni miau si lo. Engvang nge Pathian mi chuan e anmahni ropui taka mi an chawimawina hmunah pawh a chawimawitute aiin an biak Pathian an hmu keuh zel. Lalpa, nang chu khawvel zawng chhandam turin khawvel a lo kal a, pakhat te mah in hmuak lo che. Mi hei zatin min hmuak hi Lalpa kan phu thlawt lo a ni. A chhungrilah khawihtu a nei tlat. Pathianin a huat ber chu. Pathian ropuina lo ruk sak a mahni ropui hi a haw ber a ni. A chuan an rawn thleng ta a, an zinga thiam lo ber Armstrong khawvel mi chu chawimawi ta ber a. An zinga thiam ber phei chuan a thik hial a, ka dam chhungin ka nui tawh lo ang, ani maw in chawimawi ti an ti. Lalpa chawimawi te hi chu e thik thei ni lo. Pathian ropui rawh se. Chawimawina te a duh hle a ni. Nunna te a ni, a man va tam e. Pathian tih hi man a lo nei a ni. Lalpa tih hi a man va lo tam ve. Pathian ropui rawh se. Hnung ber atan chuan Sangha 112 ah Titanic lawng lianpui an khalh chhuak kha a chhungah mi tam tak an chuang a. A siamtu hian a siam fuh ve bawk a niang. Chapo takin a tawng engtiang khalh chhuah dawn kha. Kei lawng hi chu Pathian pawn a ti chhe thei lo an a ti an ti. An khalh chhuak ta chak em em in tuifinriat ah chuan an tlem vawn vawn mai a. Tuifinriat hmun thenkhat chu tui a vawt lutuk a lo khal a, tlang angin a inthlum sum mai a. Tui a tui khal chu a hmuh theih si lo va, lawng an che sual a khi, an va sup a khi an che sual thin a. Lawng tehna ho in e vur tlang awm a ni, in lawng kha chak takin khalh suh fimkhur rawh u ti a. Keini lawng chu tia che mai mai thei ni lo, in khalh vawn vawn mai a. Mahse vur tlang chuan si ta chiah mai a. Pathian pawn an ti chhe thei lo an tih kha lo chhe thei khawp mai a. A han khi a han khi phawt mai a, a khiah chuan tui lut chur chur a ri ta ri ta ri ta. Ngawi ber a mi chunga an lawm, chunga mi chunga an lawm. Mahse, tui chhunga lawm che sual a chhunga him tum a theih lo. Khawvelah hian khawvel thil hmangin himna zawng suh ang che. Van lam thilah chauh himna thuruk a awm e. He fellowship pawh hi Pathianin kan lawng a ti zau zel ang, a ti lian zel ang a, a chhungah mi tam tak kan la chuang ang a. Lalpa hi a khalhtu ni zel rawh se. Tu thuneihna mah hian khalh lo se la, Pathianin min khalh phawt chuan kan lawng hi Lalpan a ti zau zel ang. A chhunga cheng kan tam turh turh ang a, chu chu Pathian tihtu te kawng a lo ni e. Lalpan kan zah tan thu malsawm rawh se.